November ni thum kumsang ni somni pakhat khan Nohema Graber Fairfield High School a Spanish zirtir tu na thok mek ruang chu Iowa State Fairfield kho a Sotokwa Park a mu ani a hetia Graber ruang an ba mu hian ataksa mun tam taka pim le hliam omin alua na taka vok na nu ma mu ani a hei hi a the pui ta ni berin alang hengba ka hian ataksa hi a chene to in arwang po wheelbarrow ada ani a chu tarpolin sing manga khole in rel konga an man thin sui manga pharbi ani thu police te hian an soibok Miss Graber hi kumsom ruk paruk mi ni in kumsang ni som pani atang khan Fairfield High School a hian alo thok to a arwang an hmuna park Sotokwa Park a hian ni tin deuh tho awak fawa arwang an hmu ma November ni hni kumsang ni som hni pakhat thole nia about ti hriat ni in atuk November ni thum ni lai nia arwang chu police te hian helai park a hian an hmuta alo ni a ti chuan fin fiana om thei ang an la khom vek nuwa le arwang an hmu atanga ni hni aliam hnu November ni nga a an rin hnel rol thar pahni Uilat Noble Saiden Miller kumsom paruk mi le Jeremy Everett Goodell kumsom paruk te chu man ni in tual tha thu boy le an mi tha ruang song bolin fin fiana thai bau tumna thu boy ortir an ni a chumi hnuwa Jefferson County Sheriff Office 1 an ni pahni chung thu hi juvenile court a rel tura pe in kumhni aliam hnu July kumsang ni somni pathum thla a defendant pahni te chu kumsom pariat an tlin ve hnu in an chung thu hi rel thatle ani a chuta chuan puitling shemna ang pek ani ta ani Fairfield khwa hi Iowa mar chaklam omni in kholian vaklawani a mishing po singkwa or chengin thingtlang khwa ti taka an kho chhevel chu thlai chena huanten a hwal vel veka Google Map kan en chuan an khwa chu farmin a hwal vek ti po kan mu thei nge yang tin sum do na te nau te le factory po om ve nolin a khomi te chuan Fairfield chu khodang ang ani lo thole an khwa chuan danglam na tak an nei thu te soi thinin chu man in tawdel ti thupuya an man tlat wang ni in an in soya he khwa hi kholian tak ni lo ma se thil engkim omin ko shan sang po an kim hle bok ani ome chuti wal chuan thil reng hi arap thlak emo a hlo om emo po ni se a thlena hmuna zerin asok hi adang ve em maya tual thana ang chanchin phei chu Fairfield ang kholian vaklawa chuan adar chak veu nge yang tin he khwa hian park mun som pani lai asiamin chulha dam na tur mun sanga an sa thlo boka poi khoina twar tu Nohema Graber po hi walk nuam timi tak mai ni in akum alo upa ve chan to ne ni tin deuh tho Fairfield kho chaklama Sotokwa Park vela hian tlailama awak zia helai park hi nuamati in ani ang khwarel thil ngei na mi tan chuan helai tluka nuam hi a om chong om lave ni tina kal ani bok nen parka kal ve dang te pu in an lo hri chiang thokatin hun avon dik thin zia te chu ama faknan tak an mang thin ani Nohemai hi kumsang kha zakwa somnga palia Mexico Veracruz alo piangin a graduate nuwa Mexico a flight attendant na athoka heta hian pilot ni tora training pa in kumsom pasari lai he na hi chelin Mexican mechaji nga chuan passenger aircraft pilot ni tora training nei masaber ani hiala heti lai hian a pasal Paul Graber nen in tong nge in atoi zong in soila Polanin hian party na pakhata kalve in anin tong ta a ti chuan kumsang kha zakwa samriat paruk October tha Mexico in nei zuin hetia ani nei hnu hian Pola chena Fairfield hmuna kumsang kha zakwa somkwa pahni atang khan cheng donin chung ko din zai an rel ve ta a Nohemai hi no felti taka Fairfield a an pem kuma tangin theitop choin ko shan le khotlanga in mang chaw le a hei wang hian a pasal te khwa chu ama khwa ang mai in a hria zok hiala tin ama hi mi kai shwai thiam tak alo ni nen karlava an khwa chuan engpol emo shwai tu atante an thlang ta thwai mai boka har satna le boina dang vak tong lavin an nun akal tlwang ri hle a ti chuan Nohemai le pola te hian fa pathum nein Christiana Zareta le Nohema Mary Graber te an ni a pathian zara an chung ko an tlwang chhawin an fa ti po an lo le kang chhowe zela chutia fa en kol ngai lutuk ani tak lem no china chuan skula zirtir tu na han thovel chu thadon ria washiat na ani ta a ti chuan a fa ti puitlin hnu tlai kho hnuwa aiwa
Wesleyan University a kal thali in English a degree ani ta wanga lekha zertir theiturin teaching certificate a han nei le ta bok nen tuna chuan hna zon che angai le ta ani zirtir tu anga a hna thona ma saber chu Otumba High School a Spanish zirtir tu ni in anu kumsang ni som pahnia Fairfield High School a hian son ani a Fairfield High School a thopui te le an school no pangte chuan an ngai na hlomin ama chanchin an soi to chuan a injin tok zia le ama a in choi san thiam zia te chu an soi thina mani injin tok tongkam an soi nan miss no hi mai ti te po an mang hial ani ome chutia har sana le boina tok lem lawa kum ingi mo chen an man hnu November ni hni kumsang ni som ni pakhat alawin her chwa chuan no he mai chuan adan pa nga yang bokin school a zirtir na chu a thok lia school an ban fel nu chuan Sotokwa Park lama aven chuan in khalphein chulai park a chuan ke akala borak thiang him han hi wangwang te po chak ve a hetianga park a kal hi athil chin than tak ni in kumungi musa chu a school bana hian helai park a hian tlai tin akal zia helai park a kalve thin dang te po mel shiat le chiana te asiam na sato hle nge amai ro chu vandoi thak takin November ni hni tlai lama Sotokwa Park lampana a in khalso in lama ho tareng reng lo maya heti lai hian in lama apasal pola chuan anopui lo ho hun chu alo ngak tanga ma se lo lan tik reng anei theitak lo awangin Sotokwa Park lama anu zong tur chuan a chuak ta a pola hian anu hun man dan le a in bon fel dan hi chiang taka a hriat awangin chutia aron ho har chu angai a tha thei thlot lo ani ber ti chuan hlo angein parka chuan anupui emo akar taknial emo po chu motor om tareng reng lo maya atopa amang ang chuan police call in anu bo thu chu awa report ta ani nu chuitu te chuan atuk November ni thuma chuan a zon na chu tan ngalin akal na chin mun tin reng chu an han dap kwal zunga hengba ka hian Sotokwa Park a thian ti le awak pui thin te chu zona te an han zor hlom boka chuta an ni chuan ama ni tlaya no hemai aron kal lo te thu chu mak an ti thu an lo soi ta hlom tlat mai le te chuan police te chuan chu park chu zau zoka dap an tum le ta a amai ro chu an zong don chau emotia chulai park tlai tina ale na hmuna nge chuan rap thak takin arwang chu an muta ani heta arwang an han in dikhian a thina chu darkar tamfe aliam to ti mu chwani in alua hliam na tak chu a thi pui ber ni in an soi boka chutiang thil rap thak tak no he mai ang van tlang hriat po mi fel le fakhlo chunga thlentir du tu chu tunge ni tang ti chu mitam tak zona le nu chui tu te ril ro ti boi tu ani ta a ngun le chik taka nu chuina kalpui ngalin mi che sang an kum kwal nu chuan mi then khatin no he mai kar chu a hmani tlai November ni hni darli le mi somli panga vela chulai park atanga atlan chuak lai an lo mu hlau maya hengba ka hian mita mutu de chuan no he mai van chunga chuan mi pa pahni an chuan thu an soimau mai boka heta tang hian chu mi te pahni chu ama thatu ani nge chu arin om ta hle a ti chuan no he mai kar chu zon hna ngor taka bele ngalin arwang an hmuna tanga chimlam hlawak lo kong sira alo ding reng chu an hmuta hlau maya heti lain mita hmutu dang le chuan chulai park vela chuan mi pakhat wheelbarrow nor a hmu tho alo soi vele ta che boka ma se chung mi pahni no he mai thatu nia an rin helte chu khongi an om ti hria reng an om lo thung amai ro chu chutia an boi ruk em lai chuan no he mai thona school Fairfield no pang ho chuan thil eng emo soi neu an nei le tlat mai hengba ka hian arwang an hmu ni po khan police chuan phone call dongin chu phone call chu Fairfield High School a no pang pakhat ne na tangin alo ni a chu no pang chuan police ne na an school no pang pakhat Jeremy Goodell chuan November ni hni khan social media a IG le Snapchat vela story update thu soin chuta a story a chuan kan Spanish teacher chu inialom chuan hei hi ithil hmun nung ber tu chu ani ti in kipsona zekin ama thalak mas awana chu a hmanga tin Snapchat lama po wheelbarrow le swadur te hruite le tarpaulin hring thalak atar lan tho aron shelta bok ani he admiral hel Jeremy Goodell hi kumsang ni somni pakhata khan kumsom paruk mi chaulani in anu le pati hi dina le Christine Goodell te anni a ama hi an unaw zinga no pangber ni in pian pui u pali lai ani ve a
amai ro chu Jeremy nu le pa te hian an fa te chom na na sataka na thokin an fa te po an ngai ven man mi olawa an fa te en kol na chu an fa upa ber Jackie Goodell kota da deuh tupin chutiang chuan nu le pa ngai saklem lavin an lo seilian chhota hlom alo ni a chutakara chutia an fa ten an mamo em lai chuan Christine le Dina te chu anin chen ta thut maya anu Christine la in abial pa zuin an cheng dun zui ta mak mai boka chuta tang phei chuan no pang ho en kol tu tur om to hek lo le an balin an rim che ema anin chung mun tin mai chu top noka a in zam kha ba ka in bol po anin bol ngai manglawa kar khata voi ni vel te chu anin bol ve tok ang ti tur ani a Jeremy po chuan a thom hnongai te chu hanon tluk tlukin school ala ni se thian a kom ngai manglawa chuta depression le anxiety in alati boy zui bok nen atan hun chu a har sabe zwal he maya tin a classmate te po in Jeremy chu no pangoi choi tak mania omnom timi ani thole chian po akom tamwak lau thote soin an skula baseball team te ero azom ve thote an soya heiba ka hian Nohema Gregory bula Spanish class chu a chian thaber uilat Miller anian an kalve china ma se an pahni hian le khazer lama an chaklo zolin abik takin Spanish chu an thiam mo em ni in an soya chu mai ba ka Fairfield High School an luma po hian school danga te po an kwal zak zak to boka chuta an kalna Fairfield School hian moto dang dai deuh mai kan ti don nge zom ol deuh kan ti don zok nei ve in chu gym think lead act ani a om zia bira chuan kan suang to na te ti puitling turin ngai to na senga mala tu ni le chi chuak tu ni ti vel ani theng chu han ngai to wang hian Jeremy le Miller hian a thalo zongin an zom thaviau te po ang hle ani te chuan mi ta hmutu te le thu se tu sang te thu soi tangin he pui khoina hian Jeremy le Miller te chu akok ta miau mai si chu ba ka an school no pang pakhatin snip cheta Jeremy story a thil mu a report nu lok chuan uilat Miller anen hian thu nei tu te kota hlan anita a chu mai ni lovin no pang dang lo tong chuak le bokin no he mai bawni November ni nia khan an classa Milleran vo in hian Miss Gregory hi abo mai theitia a soi thu a soi le boka hei wang hian nu chui tu te chuan an du chu an hmuta ni in alang rang takin Jeremy Goodell chen in chu an handap ta fata chuta chuan baseball bet mu chuakin hebita hian no hemai samjai le thisen kai mu an nge a heng ba ka hian Miller phone an check sakna a phone a ati tur lies asiama te chuan tol thana atana an man tangkai tur thil che sang crime scene kan mu tarpulin te rel konga an man thin sui te wipes te ziplock le thil dang ho kha an mu chok le ta boka tin a phone a hian tol an tha dan kim chang chu zirlain science subject a practical an record ang hian atai tela procedure ti aziakin an che dan le rong an seng hoi dan zong chu alo chin che fek maya chumi hnuwa nu chui tu te chuan Jeremy Goodell chu income na pindana han kom zuin Miss Gregory hi eng ang mi nge nia isya tin an zota a ani chuan achang chuan zirtir tu swal tak ani ti in a chang maya chuta detective chuan chu thina khop ani in isya MT a zole chuan nilo chutiang chuan tunge ngai to theyang classa kanin chanvel bak chu engma thlengai hleinem ti in ai nam hnoi lo zia soin a phave na sa hle a chumi hnuwa detective chuan Miller chu komvele in mi in parka Miss Gregory nen khan an hmu chewa an ti chuan Miller chuan parka akal ngei thule rol tharwal miswal pol pakhatin an hnoi mi te rontira Miss Gregory thatura an ti thua soita a amai ro chu mi te chuan an hmai an tuam tlata wangin tu tingi an ni a hriat lo thu a soimo mai boka ma se chu thil chu detective te chuan an oi lo cheng hle thong te chuan an pahnia chuan mo phur tu an ni lo thu soi ve in Miss Gregory thatua chuan anin pu ton ve a heta hian Miller chuan Miss Gregory an vuak hlumna baseball bet chu topo ato chin lo sim thu war taka soin tol thatu dik tak chu a thian pa Jeremy nge ani thu soi boka amai ro chu Jeremy ve thung chuan avoi khatna chu amana wak thole avoi ni na atanga Milleran awak thu alo soi ve boka ti chuan atopa an pahni chuan in pon chhozelin Miss Gregory thatura anin ro mandan le an che dan kim chang chu an hria thei phata ani hengba ka hian an tha chana
Miss Graybury chuan an exam na nong bera grade apek chiat em wang ni in an soi ta boka mase arwang song bol dan ero chu an tum dan le an ro man a atel lo thu an soi thung chutianga anin pon ta ka chuan cheng takin Jeremy Goodell le Willard Miller kumsom paruk mi ve ta chu an zirti tu kumsom ruk paruk mi Nohema Graybury thatu an ni thu puani zuin leina na tel mi alawa an phu tok shemna na thei ang ber peturati anita a amai ro chu Miller psychiatrist chuan an thu boy chu juvenile court a ngai to a that thu soin Miller phei chu mental hospital lama omjok tura adu thu soya chuti lai mekin Jeremy apo aluyar chuan juvenile court lama son tura adu thu alo sei be boka ti chuan kum an tlin ma chu dan anga shemna pek thei ani lo awangin Nohemai ruang an mu atanga kum hni na nikum July kumsang ni somni pathum thla khan trail thatle anita a chuta chuan Willard Miller chu tol thatua poni in dam chung tang tora shem ani ba ka kumsom thum panga atan ma chuan parola chwa phalsak ani lawa heti lain Jeremy Goodell po tol thatu puitua poni in kumsom hni panga chung tang torati ani ve tabok ani tol thatu te hi judge sawar sa chuan tan in lama an roi ma in soidu an ne le nei lo azota an pahni chuan Miss Graybury chung tele mi pui ma ngai dam dilin Miller chuan Graybury chung ko chunga athil ti le athil lak sak chu engma in athak to ngai don lo thole Miss Graybury mun ruak chu engma in anho kha zo don lo thote soin ngai dam adil ta a tin Jeremy Goodell po in komhni kalta a thutluk na diklo ta ka sema wanga pui ati zia tap chungin asoi ve boka ti chuan pui khoina twar tu lama tangin Miss Graybury fapa Christian Graybury chuan anu thatu te chu angai dam thu soin kanu po khan a school no panghlui in ni na angin alamhanga em cheu karenga tuna hian tuma in anjing lo cheu ani thei ma se in chung kwa ten anjing chewa keipo in karing chewa sin mi thatak in ni chau karing tlat ani ti in asoita a hengba ka hian Nohema Graybury chu athona Fairfield High School no pangtele atho puide chuan an ui thu war takin an soi hlum na sa hlea amai ro chu apasal Paul Graybury ero anu pui thi nuwa cancer nat na in tlak bok zuin jun ni somni pakwa kumsang ni somni pathuma khan aboral ta a anu pui Nohema in rorel na dik achan ni chu amu ve man talo ani